paper mu chu ani awang hian thil thleng chin chi ate ngai dan tar lan te thuin thon te hi awlsam takin ati thei ta a paper hi mi ring nuna man tam tak a oma kan ma mo bul pui poi mo ber ta jinga mi anita paper hi thok lehkha ta bo ta vek mai sela eng thil nge thleng ta angle hun le ni te an liam zunga han ngai to le chang chuan khatiang zo zai kha kan pal tang tak tak thei donim ni ti arin mai a har sa thin tuna chuan wang chiang lek ni in akim bia in tu man an chui kir thei to ngai lawang ama ero chu mitla a chamin a then chu chiang takin kala hre theya khamizan ka ngai to le ta piangin khamizan lo in tan na kha ni tam tak na ka tho awangin ka chaw hle maya awang ruat la siap noya zantlai tak rela ka chuanga ka chuka in lam ka pan meu chuan zanlai alo pel der to a long chol na lam thui zet mai chu ka zo a tuipui tanga tiang chhum ron jing tup chuan rimna tak an ron kalpuya newspaper office a thok ho chu eng siam chop noya chuan an lang pheruaya tharawan ang khop mai an awdan lui chuan engima phur lut na zong a thlengani ma se han din khomona engma bik thleng awmloh zo po ka tum san lem lo naktuk zinga chanchin bua ka lo chhir le don thawani karum le khum chu thlen thoi ka du ber mai ka in ka thlenga kong ka pui ko hon rol chuan rimna tak mai hi alo nam huk maya khoilaya emo engimo kang omni tura ka ngaya kong khar chu kharin ka phei khok ka phel roka thomno in bel chung chuan ka mu ngala ka mu hil ngal bor maya tho ka haya wang chuan nuam lo ka ti hle mai thu chung ham bai pa chuan ka phei khok ka dapa mak tak main ka rum chunga chuan thil mak dang lam riau hi omni hriat na ka nei tlat maya ka hlau ru hle ani ka mu chu la cham bang zong te chu an bo duaka rum chung chu uluk zetin ka en kualta ka thil mu masak ber chu chuat zong mai chu me wa pin alo khat luk maya bang te po chu wa chuan abo luk boka ka lehkha bu chur kong ka lehkha bu zo zai te kha ka ke ka per vaka rum tang chuan ka tlan chuak wata chur te chu vut dur cha tak hian alo khu luk hloma ka han khoi zong te chuan vut te chu an dar chuma lehkha bu kom savun nem tak le rangka chang ronga akoma thuin ziak velte lehkha thon tel kom engmo vel chu an lo langa makti takin ka thua thil rim na zet mai luak te suak loi mai chu ka hret hut mai ka library zong mai chu buta an chang zo vekto do ka na ka paper chop te po chu ti bok ka ipte ka zen wata wole chu amlo ma se a chunga paper zong chu meiwa pa an chang veka ka poisa hlo te le ka lehkha poimo te po an ral vekani ko thlera chuan mipui mang ang aw loi ri mi pakhat ring taka khovel top chu alo thlengta ti aw lo chu ka hre theya ka ngai tu na chu achomol zo vek maya ka injet fai noka kor hak sok pa chuan kholaya chuan ka chuak ta mi pui chi ai tak le thlabar tak mel pu chuan he zo na hi an zo sup mai ege lo thlengta hi enge omjiani ta le bacteria ndo pui thlengem ni he zo na hi tu man an chang ran lo mitin in a hriat tla ne ro chu tu kin khwar tir lama tang khan paper zong chu thok le khata meiwa pa changin heng wap te hian thil rim chetak an ron chhuat anani paper bovek ai ma chuan mi pui thin rim na chuan enge anghong chhuwa don ti chu ala hlau om zok ma mi pui chi ai chu dor kong khar bula te chuan an pung khom tu maya poisa thir bak chu man dor om hek lo le poisa thir la chuan a dai rei lo em boxi a hral tu te lam la chuan poisa thir an nei veka a lei tu te lam la chuan engma thil han lein tur an nei to boxi lo paper poisa ani tak nuwa hi thil dang lam top thang ani nu ho te chu bong nu te dor ko ta te chuan an fa te ta na bong nu te lei tumin an om hung maya nim noi dora an thil zor theira le nim noi dang thingbom chung an da te chu atom na paper wap chuan a khu vek maya coffee bean changput her chini le chang te chu paper wap te chuan abo luk maya dar thalang le thir bom te chu in tlar thapin paper wap ne na in chi apian noi chuan an ding tlar thap maya he thil thingra phlak tak hi lehkha bu chhuara alak chiang hle ani lehkha chuar bur le plastic then khat te chu me wap kara an leng det thei chawani mi pui ta chu an chi ai tak zeta kabula pathau zet mai tarmit bun hian zan kha thil thuwa kum thum chunga ka lo tho chuwa to chu bo vek mai khang ka thil lo chin chia to na zong te khan bo fai vek to
atuang tu le achil na ti lo chu ka chang lo atia mi pakhat ve thung chuan ka thei tak nial don ka lehkha bu zong zong chu alsi loin amut dal veka meiwa pa an chang vek mai atiboka sarkar hian engma atilawang ro rel na le indel bo na zong zong hi paper tel lo chuan engtin nge an kalpuyang Naupang ho hi engtin nge kan ti don zirlai mu le paper tel lo chuan sikula kal thei si lo tuile electric power lam na thok te chuan an hna an la chhun zom zela radio po ala kal tuang zel tuma chiai lo turin thu an puang renga chiai lo wa yom chuan itan le midang tan a tha don ani evan doina hi kan rama chau a thleng lova khovel pum pui hian aturani ti in mumal takin thupuan aum reng boka ei turpek chuan na chu sarkarina thoka sipai le police te cholpo lo phal sak to zong zong po sut le ani rel konga tlanchi reng reng chu ti top vek ania thir tam tak chu uluk zo ka da khom ania poisa siamna chuan poisa thir siam turin chumlo chatlovin an thok so boka paper pool ri hian khovela honga scientist te chuan thile thawpol mewin engi achan an jong thrina an muchuak zolo he chiat na hi khovel pialam ram atanga zungzam lo kalin a thleng nge kan solar system hian hriat ngai lo mun akal tlang ti na emni chumi ngong chu tuna alang chuak chau zo kemni ram changkang ho scientist inventor le technician ho chuan paper thar thinga tanga siam paper ti thatu poina ti chet theilo tur siam chu tumin thei top an chu boka mason na tam jok hi thinga tanga paper siam manga kan nei ania ayo tur mu chu angai ani paper tel lo khovel chu han ngai to mai ai hian a hlo omin ngong alo nei zaw don le mai chuti lai chuan khovel mun tang office te chu telephone a chau anin nang fak ta chu la chu bithlia ne man alangai zui chu chuan na atimuangin boina thlen na sa hle mai typewriters sing tam tak chu man loin do kana awmloh top maya thuin thon na lam reng ke bulani emo telegraph poni se a thei to lo paper a thil thin chia reng chu mei wa bleng vela an chang veka paper manga tha thok ho chuan logna pakhat ma tel tur an nei ta lo tuman an ma ni hriat theina tur identity emo paper a injiak emo passport chenin an nei to lo birth certificate zong te dan le sarkar lek poimo eng ang chi po chu thilen bo ang diak an nia bank lama thil chin che zong po mei wap an chang zota poisa thir ti lo zong poisa lak theina lehkha poisa da khom le intiam kam na reng te sarkar lon pek chhuwa chin che na zong te chu aral vek ani top mai thil poimo duan lok te ruahman na te thu boy hla boy chin che te mathematics formula poimo le bible thleng mai po chuan an bo vek maya ke le ka thian leila chu paper mangai zong kan nia kan pisa a chuan engma ti tur a om to lo mitin mai chuan an hlo le an sum kholsa an chan vek to dora hral kal ber chu ei tur ania aral zung mai ani tupo anin mission vek maya thinarim sot le mai mitin mai chu an thin rimin an phili ruai mai boxia professor pakhat chu ain tilum hiala millionaire pakhat po asum zong mai wa pa chan taka wangin ain tilum bok mi pakhat ka mel hriat thum borna man tu po chu a ticket mei wa pa chan taka wangin ain tilum bok ani atu zinga chuan laila nen chuan tukver bula kan dinga mi pui che vel kan thlir lai chuan dar thalang ke chu iri kan thria ei tur zorna dar thalang chu lungleng noi le an sir sok wa chuan ake dar chuaya in rokna rap thak tak a thleng zuita dar kar kha chung lekin dor zong an rok mana tran tlak lo thon to chuan mi hring te hi ram sa hlau om ang mai ni in kan lo kha sa thei ti fin fian chiang tak ani sarkar dor mi puiten an rokma chuan police le sipai ho an lo thleng mana silai ari tan ta tlaya chuan sarkar chuan thupek an keng ko theita teng te chu ko thler lun laia le bazara te chuan an hung ther fur maya atuka chuan ei tur sem tur an tlang auta in tina tangin chung ko ayo pakhat theu kal khomin an zinga tang chuan ei tur la khoma sem tu pol hruai tu an thang chuaka ko thlera chuan aurin na mangin rampuma emergency pon ani thu sarkar lamatangin an tlang au pui reng bok ani radio chuan chanchin thara thupon chuale rihloh na te an ti chuak renga poisa thir siam thar mang chuan sum don na bul tran a theile to a khovel in sum don ton na ero chu muang cha kalpui angaya papera alawin nga thui em sia in rem siam na thar chu chok mangin blackboard ta ten jiaka ani lo point plywood ale plastic pheka te electric riau mangin an jiaka plastic thir dar thalang le lung lehkha te chu thil poimo chin chi nan an mangani chemist lar tak pakhat a library hlutak mai chan ta chuan a chhuar ruak te chu plywood a thujek mangte in alo rem khat veka a formula mu chhuat te po chu abang mam laia te chuan a jiaka ama biang biak na chuan ti hian a soi hriat na zong vong him tu kan ngai paper ral rol hian hriat na hian khovel ala chhuasan mai haulo
kan thil hmu chho zo zai te kha an ti dan le kan hmu chho dan tak hre to lo mai la enge ara chho chu kan trevek tho heng in then fai puk na hi malsom na ani le ling thei tlat in huat na le bol ho na tam tak min la kian sak ani ati mishing te fin na raw lu ber chu microfilm hanga thil chin chia na chu ani ta a paper hanga chin chia bauta veka chuan science beng le lo lam hian an tur na saber ome arts lama chuan thu le hla ziak a in lem ziak lam chuan a tur ne ple a music te po gramophone hanga records awang an him vek ani chung ni chu aliama laila nen chuan kanin nei ta a kanin nei chin chia na ne mo paper pek chua kan ni lo midang te po chu tiang tho chu an ni tam tak chu ming le chhum ko in thun zom na po nei lovin an wak mai boka ni e khati lai khan thil tam tak a thlenga lom ma se ka phuna te alo tlat niama ka thil hriat te po a chiang lo nual to bokani kan banga chuan blackboard chu nei mai la ka chin chia thei hlom to lo ani lehkha bu chhiar chak na le zia chaka tui hal na tak tak chu azwal zela ma se hanin nang fak na tur awmloh chhiar tur khowela pakhat ma awmloh blackboard lung lehkha le pencil nei chu kan thil tu berani school le university a te chuan microfilm projection camera le screen te chu man ngei atula pol reng chu thon thu soi tur te poem history biography zirna le thil dang a soi chon tura din an ni vek mai radio chu mihring te tan apoimo thar hle a thu soi thiam te an hluzual bokani kotlera te bazara te le vantang hola te chuan an thu soi kan ngai thlathin man lai huna thu soi thiam lo poimo dan tur te chu hriat chu pha in tun nuwa po man chorle anita ani ni khat chu science lu chil mi pakhathian paper hrileng thingle thlai tiril atanga siam ti chevek tu la ka tang po him thei tur paper siam chu dan a mu chuaka atira chuan bitin mai chuan an ring hlela bankers ho phei chu an film khur u chuak khop mai ma se arin tlaka ni ti an han fin fe meu chuan sarkar chuan ral thuam siam an lo man mo to thin ang boka man ho in paper siam na hun din chu an man mo ta hle maya khol thar te chuan chhum lo chat lovin thuziak tluk le ding on buk nok chu mi pui mak ta duai chuang fe mai lekha sir cha ka tui hal te tan chuan an han nuai chuak ta atira chuan ziak lo paper chu thuziak nen mamona ain chen renga mitin chuan tu emo hne na engemo ji an du theu sia khovel hian tun ang renga ziak mi tam hi ala hringai lo mai long mo vanek thak takin microfilm library chu von that reng alo un hlawani ani le paper pool free chanchin atang hian jirbel kan nei emle nei lo paper thunun waya dot thu kan pot pui vel mai ani e